Vawiinah chuan The Wizard movie kan en chhunzawm leng a. Episode hmasa khan Monkey King in van sipai te beih thu kan thlir ho tawh a. Emperor chuan sipai tam tak chu Wukong a bei tur chuan a tir a, mahse chak em avangin sipai pangai tan chuan dan thei ni lo a ni. Mahse hnuah Jingang member te chuan an rawn bei ve a, Pathian te ang em a chak ni ve lo mahse sipai naran ai chuan an chak zawk fe a ni. Mahse an la hneh thei chuang lo thung. A hnuah hmeichhe member pakhat hi rawn thleng ve lehin a magic rope hmang chuan a rawn phuar a. A chelh rei thei dawn loh thu sawiin a thiante chu rawn bei vat turin a hrilh a. Mahse an beih hma chiah chuan U Kawnga chu tal chhuakin zawng lian tak a insiam a, chu a power nen phei chuan U Kawnga chuan awlsam takin a that vek thei dawn a ni. Mahse Master in mi chak lo zawk te tih nat a that loh thu a sawi chu a hre chhuak a, inbeng dai leh deuhin na takin a beng sawn ta zawk a ni. A tiang chu tilianin indo lawng ho chu a vai chhe zung zung a. Mahse a master thusawi a za em avangin anmahni tak chu thah loh hram a tum a ni. Jingang member te pawh chuan U Kawnga khan a duh chuan a that thei tih an hria a, that lo a chutia beng sawn ta daih chu mak an ti hle a ni. Jingang hmeichhia chuan anmahni thah chu a thil tum ber a ni lo tih a sawi chhuak bawk. U Kawnga'n van lawng a beih lai chuan West Heavenly King pawh a rawn thleng ve a, U Kawnga chu dan a rawn tum nghal bawk. Emperor chu rawn tawng chhuakin a thil tihsual avanga thi khawp hial an hrem hnu pawha U Kawnga'n a mizia a la thlak chuan loh avang chuan U Kawnga chu a rawn dem hle a, a hma aia nasa zawka hrem a ngaih thu a rawn sawi a ni. U Kawnga'n Emperor thusawi leh a intifel der vel a hriat chuan a thinrim hle a, Emperor chuan van enkawltu a niangin vana buaina a rawn siam avang chuan a dam chhunga hrehawm taka a tan tir tur thu a sawi a. U Kawnga chu lungawi lo hle mah se a thusawi chu tuman an awi ve dawn lo tih a hriat avangin a hnial buai duh lo a. A thinrim chuan amah chu a han bei ta zawk a ni. Mahse South Heavenly King chuan Emperor chu a lo veng vat a, ani pawh chu Emperor tan a thawk niin Dark Soul pawh a lo kai ve reng tawh a ni. A seal technique hmang chuan U Kawnga chu phuar ve tum a. U kawnga che thei lo a awm lai chu Jingang member te chuan an rawn bei ve leh a. Mahse an beihna chu U kawnga that tur chuan eng tham mah ni lo a ni. U kawnga chuan nihna pangaiah rawn insiam lehin a rawn deuh sawh a, an beihna chu hriat pawh hriat tham loh thu sawiin Jingang te chuan an beih chhunzawm leh ta a ni. Monkey King chuan an Emperor chu Dark Soul thuhnuaia awm thu leh beih tur ni lo zawk an beih thu a rawn sawi a. Jingang ho chu han inrawn kual vel mah se, Wukong-a chuan finfiahna tha pakhat mah neih loh avangin an tan rinchhan tur a awm lo a ni. Chutih lai chuan pangpar pakhat hi rawn thlawkin Sazina chuan a rawn bei ve tan a. A sil technique hmang chuan U Kawnga chu bomb te reuh te a khung bet ta a ni. Chu a magic bomb chu Emperor chu han pein Emperor chuan hna thawh that hle thu a lo hrilh a. Monkey King ber an man tawh vangin Sazina chuan a sipaite hnuk let tawh turin Emperor chu a hrilh a. Mahse Emperor chuan a nihna dik tak a rawn ti lang tan a, Sazina chu mi rinawm tak a nih thu sawiin mahse sipaite chu a hnuhkir dawn loh thu a sawi a. A chhan chu U Kawnga man hnua Vanram beih chu a thil tum dan sa a lo ni a. Vanlawnga awm ho te chu Emperor hnuaia thawk Dark Soul kuta inpe lut tawh vek an lo ni. Emperor chuan van thar an siam tur thu sawiin Sazina chu a hnung rawn zui ve mai turin a sawm a. Dark Soul te pawh chu inthup bo peih tawh loin an rawn che chhuak tan nghal bawk. Thil thleng chuan East Heavenly King chu a ṭhawng hle a, vanah chuti taka tam Dark Soul an lo inphum ru thei chu mak a tihzia North King chu a hrilh a. Mahse North Heavenly King chu rawn nuiin ani pawh chu Dark Soul tana thawk a lo ni ve reng a ni. Emperor chuan Vanlal ram ten Dark Soul an huat thin thu a rawn sawi a, mahse tunah chuan hun inthlak danglam tawhin van kal dan pawh a inthlak danglam tawh tur thu a sawi a. Amah chu Dark Emperor a nih tawh tur thu a sawi bawk. Van chu Dark Aura hian a rawn tuam tan nghal a. Jingang member ten thil thlen dan an hmuh chuan U Kawnga khan thu dik a lo sawi reng tih an hre chhuak a, mahse an tlai lutuk tawh. Emperor chuan sawi chhunzawm zelin Pathian te chu chiai buai lo turin a hrilh a, a hnung an zui chuan Heavenly Kingdom chuan hmalam hun eng taka nei tur thu sawiin sipai chak lo deuh te chu Emperor thusawi leh Dark Aura chuan a hneh a, a hnung zui nghalin Dark Aura in a hneh ve loh sipai thenkhat chu Dark Soul member te chuan an lo that hmiah hmiah bawk. Sazina chu indo lawngah khan engmah sawi loin a la ding reng a. Chhiahhlawh nula pakhat, Emperor in a koh thu rawn hrilhtu khan Sazina chu Dark Soul hnung zui ve turin a rawn sawm a, Sazina chu a lo duh em vang a ni. Mahse Sazina chu rawn tawng chhuakin hun rei tak kal ta atang khan Pathian ten Dark Soul chu an lo do tawh thin thu a sawi a, vana thil thleng chu awi har a tih thu sawiin Pathian te mawhphurhna pawimawh ber chu dikna leh khawvel venhim mai bakah thil tha lo leh sual do chu a nih thu a sawi a. Dikna chu a din chan zel tur thu sawiin a chang chuan chhumin eng chu hliah thin mah se eng chuan chhun tlang hun a neih tur thu sawiin chu chu an thinlungah pai tlat turin a hrilh a. A thusawi chu West Heavenly King leh Sipai thenkhat te pawh chuan dik an lo ti hle a ni. Sazina chuan Dark Soul zui tura an sawmna chu a hnawl zui nghal bawk. A thusawi chuan van sipai tam tak te rilru chu a ti harh leh a, a tawp thlenga bei tur chuan an inbuatsaih ta a ni. Emperor chuan Sazina chu a tih lui loh thu sawiin, mahse a hnung zui duh lo te chu hreawm taka an thih tur thu a sawi a, an inbei tan ta a ni. Dark Soul zinga chak tak pakhat chuan West Heavenly King chu inmal bei a va cho a, a inring tawk hle a ni. Vanram chuan hneh hnuah West Heavenly King dinhmun chu a chelh tur thu sawiin an inbei tan ta a ni. West Heavenly King chuan a han hnek tlang thei a, mahse chu Dark Soul pa chuan A taksa pumpui chu tur hlauhawm takah a lo ti chang thei a, West Heavenly King kut lehlam chu a ei chhum nghal bawk. Jingang member te pawh chu Dark Soul tam tak hian beih tumin an lo hual mek a. Chutih lai chuan Saizina pawh chu mi pakhat hian a rawn bei thut a. Rawn beitupa chu chhiahhlawh nula kidnap tumtu leh a hmaa Sazinan a lo beih tawh kha a ni. Sazina chuan a ni ang chu beihtham ah lo ngai lo hle a. Mahse Emperor chuan ngainep lutuk lo tur a tiin Dark Soul te chuan hidden ability chak tak an neih thu a sawi bawk. Chu pa chuan Sazina chu a hneh theih ngei a ring a, a thah hnu chuan Sazina dinhmun chu chelh a tum a ni. Mahse tuemaw hian chu pa chu a rawn bei thut a. Rawn beitu chu Monkey King kha lo niin Sazina khan a tan tir tak tak lo a lo ni. Puithiam leh naute rawn lang ve lehin Abyss Demon ten an lo hual vek tawh a. Dragon putar na taka Puithiamin a hnek pawh chu a rawn tho chhuak leh tawh a. Puithiam chuan a naute chu fuih zelin bei hram hram turin a hrilh a. Abyss Demon te chuan Dragon putar pawh chuan bei ve tho a, mahse a lo that hnehsawh hle a ni. Dragon putar pawh chuan tih tak zetin a bei ve tan a, Abyss Demon ten an rawn tihbuai loh nan mei nasa tak hi inhual tirin chu thil chu Ziawi mumang ang chiah kha a ni a. Putar chuan True Dragon Power chak zia chu a hmuh tir tur thu a sawi a ni. Mei hlawm tam tak van atanga ko thlaiin chu chuan puithiam leh naute chu a deng a. Aozu chuan reilo te chhung Dragon putar chu che thei lo a rawn siam theiin chu veleh puithiam chuan a chak lohna laiah chuan a va hnek zawt zawt a. Mahse putar chuan Aozu chu a rawn bei leh thut a. A kut lehlam chu chan phahin thisen a hloh nasa hle a ni. Dragon putar chuan rawn pan lehin Dragon Scale Shield a neih thu a sawi a, chuvang chuan physical attack in a tina ve thei lo a ni. Aua chuan a phatsan avangin a thah ngei tur thu a sawi bawk. Mahse puithiam chuan a aw chu va pan vatin eng thil pawh thleng dawn se, a zirlaite chu a venhim tlat tawh tur thu a sawi a. Bajie leh U Jinga chu Dragon putar lo va bei buai turin a hrilh bawk. Mahse awlsam takin vur khal chhungah lo tan tir thei thung. Puithiam chu va pan hnaiin lo inrawlh buai lo turin a hrilh a. Mahse puithiam chuan lo hlau bik loin Aua chu venhim ngei a tum thung. Puithiam chuan technique pakhat Heart Sutra an tih a nei avangin Dragon beihna chu a lo tuar thei a. Mahse ni ang Dragon chak tak beihna chu a dang rei thei dawn lo a ni. Putar chuan thil nung chak ber a nih thu sawiin mihring te, demon te, pathian te leh asura te hial pawhin an hneh loh thu a sawi a ni. Chutih lai chuan Bajia leh U Jinga pawh vur khal atang chuan an lo tal chhuak ve leh thei a. An pathum chuan bei mah se an hneh thei lo a ni. Zioin thil thlen dan a lo hmuh chuan a mumang chu thleng dik ngei dawn hian a hria a, hmalam hun chu thla danglam theiah a ngai lo a ni. Aua chuan thei leh thei loin a thiante Dragon Putarin a sawisa lai chu a va en a, chakna a neih tawh ngang lo avangin a mit chu a chhing ta a ni. Tuimawiin an rawn ko avangin Aua chu a rawn harh chhuak leh a. A naupan laia thian leh Ziawi u ni bawk Sawa kha a lo ni. Sawa chuan Aua chu tho chhuak leh tur leh a thiante pui turin a hrilh a. A thiante puihna hun tam tak a nei thin chung pawha a pui ngai lo avang chuan chu hun chu a hun tha neih hnuhnung ber a nih thu Sawa chuan a hrilh a. Mahse Aua chuan pui turin chakna engmah neih tawh loh thu a sawi ve thung. Mahse a mi hmangaihte pui turin Sawa chuan vawikhat chauh ding chhuak leh turin a hrilh a. Tichuan inchhirna leh inthiam lohna nei loa a awm theih tur thu a hrilh a, amah pawh chuan a awmpui reng tur thu a hrilh bawk. Puithiam leh naute chuan Dragon putar chuan lo la bei mek a. Aua pawh chu muangchang a rawn tho chhuak lehin a thiante chhan him a duhna avang chuan a hma a la neih ngai loh power chak tak a rawn nei a. A master chu mang thain tha taka lo inenkawl turin a hrilh a. Tichuan Golden Dragon ah hian insiamin a bulah Sawa thlarau pawh chu hmuh tur a awm ve bawk. Dragon putar chu va beiin a hnung lam atang a chelh bet a, mahse a chelh bet rei thei dawn lo a ni. Aozu chuan thlan tur dang a neih tawh loh avangin Dragon putar chu thih chilh a tum a, Abyss khamah chuan a thlawh thlak pui ta a ni. Chutiang thil chu a mumanga hmuh dan a nih loh avangin Ziawi chuan mak a ti hle a. Puithiam chuan a aw zu thi tur chu pawm thei loin Abyss khamah chuan a zuang thla ve nghal a. Chu veleh Bajie pawh chu a master venhim tumin a zuang thla ve leh nghal a, U Jinga pawh chuan a zui thla ve nghal bawk. Bailanga pawh chuan zui tum ve hman mah se, Ziawiin puihna mamawh tih a hriat chuan a zuang thla leh lo a. Mahse Abyss Demon hian rawn sutlu nghal pawpin episode 14 chu a tawp ta a ni.